Kum sang ni som ni le pani March ni kuwa ania Rainbow Mizo Channel thir tu zong zong te chibai kan buk thau chau ani voin chumadar som vela the Hindustan Times in an report dan chuan Ukraine chuan anram tanpuina Russia in arun nalaka ven him puitu foreign atanga ronin pe zong zong ta chu offer thatak mai a chhop chua sakani antia tuna hian foreign atanga Ukraine sipaite ronzoma ron tanpuitu le Ukraine ram ven hin puimek tu tahi mi sing ni vel hantling to ni in report ania voin March nikwa khan Ukraine first deputy interior minister ifen yanin chuan foreign ram sang sanga tanga Ukraine ron tanpuia Russia dodal tura ronin pe zong zong ta chu anmani hian andu ni phot chuan Ukraine khwale tuini na kan pedona ni atia Russia in Ukraine run tira kha chuan ramdang atang hian hetianga Ukraine ven himpui tura Ukraine sipaite ronzom ve tu hi anla omvak lawa mase March niru katang khan foreign ramsang sanga tangin Ukraine puitur hian mithanem ngai le Paul in hlom khom thren khatta chuan Ukraine hi anluta Ukraine sipaite hi Russia dodal turin anzom ve ngal zela March niru katanga tun thleng hian mi sing hi vel zat chu Ukraine sipai tranpui hian foreign ramatanga ronkalta hi anom toni antibok February nisom nile pasaria khan Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan thuchua asiama khata khan Russia in Ukraine min rut mek na hian min tranpui dua volunteer ronin pethaya piang ta chu Ukraine chuan alo pomzel donani tin apuanga The Hindustan Times hian an report danin khovel ramsang sangatangin President Zelensky a kauna hi changin mitam takta chu Ukraine ramchunga hian anluta ralthuam chelek theile thiamna sang tak tak naite anni hlom thu ansoya hengjinga hian Asia khomol puyatangin Japan le India ramatangin volunteer engeng mozat Ukraine hian anlut ve bok ni in an report ani Hindustan Times hian an report dan chuan heng volunteer hote Ukraine sipaite tranpui tura in pe zong zong ta hi Ukraine in ralthuam alo nei sabaka ramsang sangten Ukraine tanpuina tana ralthuam anron thonlu te mangin alo thuam halzel ni in report ani bokani heti lai hian Reuters news agency chuan voin lama report an pek dan chuan Ukraine thenom ram Poland chuan Russian kutchuak fighter jet MiG-29 an nei zong zong ta chu US kuta an hlan donani ti an puanga he thutluk na hi Poland sarkar chuan apom toni tin an soya US ne na an hlan dan tur hi an ngai tu mek ni in report ani bokani Poland sarkar hian ruamman na an siam dan chuan heng MiG-29 fighter jet ta hi Ramstein Air Base Germany a an dalu tanga hetatang hian United States in ruamman na an nei angin German ramatang hian US a an lalut donani antia he thu chua hi Poland ramin an siam rol hian NATO member ram zong zong ta chuan an tiang hian an fighter jet ta chu Ukraine tanpuina turin ronlan ve thau turin ngen na an te chuak bok ani Ukraine President Zelensky chuan in rinnikal ta khan European ram khrang khrang tele NATO member zong zong ta chuan heng fighter jet ta hi ron tho chuaka arang thayang bera tanpuina peturin halongen toa Ukraine sarkar tan le US tanemo NATO tan hian sumsen bel angai don lawani tin Poland sarkar chuan MiG-29 ho zong zong ta hi athlonin Ukraine tanpuina tan anpek tur thu an soiboka mase Poland atang hian Ukraine ramchunga thonlu hi RMVO nanga Poland chuan direct taka Ukraine tanpui chu adu lo wangin atiratanga Russia laka Ukraine tanpui thin tu NATO kuta hlanin NATO minga heng thona te hi Ukraine ramchunga dalu hi anthil tumber ani bokani Reuters news agency hian han report zeldan chuan Poland chuan United States ne na thon tur hian heng MiG-29 te hi angkim an pei felvek toa Germany atanga anlak lu dan tur hi US sarkar hian arang thayang berin thutluk na le ruamman na siam thuai turin an ngen bok ani hemin huloka hian politico chuan update anron nei vele ta
Poland in fighter jet te athon lutur chungchanga US in thutluk na asiam hian minbarak khai hleni antia achanchu Poland in hetianga fighter jet thranem tham tak mai Ukraine tanpuina tura tan hian a hlana ni chuan Germany US base mo NATO base mo tanga Ukraine ramchunga hian heng fighter te hi an thlok lutani chuan Russia in Ukraine run mek na boruak cho daituma theito panchuana chu omzenei lawa asiam thaya tin NATO le US in athurol pui ramhrang thrang telaka hian Russia hian nasatakin chet athodu mai thayani antibok ti chuan Poland in fighter jet manga Ukraine tranpui atumna chu US hian alo hnolta ani Poland sarkar hi US thutluk na wang hian alom lo leni in ahriata an khopui Warsaw tanga thuchua an siam dan chuan Poland chuan fighter jet te hi Ukraine ramchunga hian Ukraine tranpuina tan hian thon lu hi kandu renga mase an airport ta chu man min phal saklo ani chuan engtika ma Ukraine tranpuina turemo muntanga poni sela kan thon chuak don lo ani tin thuchua an siam jui vele ngal ani Ukraine media lian tak mai Ukraine formin an report dan chuan NATO le US te hian Russia hi an hlawem mi tin US thutluk na chungchanga hian an lung oilo thu an soilang bok ani heti lai hian Ukraine le Russia in temporary Inkahhai na an nei mek laiin Ukraine mi pui tam tak te chuan an khopui chua sanin ramdang an pan mek zela heti lai hian voin khan Ukraine media te chuan Russia chuan Inkahhai na thutlung bo chiain missile pathum ngot mai helai region chunga hian anron kap luta heng missile te hian target ta na anron neighbor chu bucha khopuite gostomel le irpin te ania heng ko rang te hi Kyiv khopuya tanga nai tak mai Kyiv daifem vela om khuawek ania Donetsk People Republic ten an opchin huam chunga Donetsk airport lianber dot tur tanga heng missile te hi ron kalu niin an soibok mase heng Russian missile pathum ta jinga Ukraine air defense system ten van boruaka thlolain an kapuaka mase missile pakhatero hi chu khochunga atlata ani Ukraine media te hian an report jaldan chuan Kyiv region huam chunga tang hian mi puiten himna jongin anram chua santuma anin buat sai mek lai ania heng civil mi te in thiar chua tum chuan na bas tren khathi missile hian atichia chanchin kan buat sai lai voin tlai darli thleng kha chuan nunna chan zathi hriat anilawa chiang taka anfin fia thei chu pakhat chau awma nucham enkolna thokthrin zirtir tu pakhat chu minibasa achuan lain he missile puaka wang hian nunna achanta niin soi ania missile atlak na mun le apua na mun hi Ukraine force ta chuan theitop choin thlentumin an beimek niin an soibok heti lai hian Russian International News Agency Sputnik chuan an report danin Ukrainian force ta chuan Donetsk People Republic hote omna hmuna 120mm mortar laom tak mai chu trum ni lai mai an kaplut niin an reporta hei hi Donetsk People Republic ta chuan media ta hnena an report ani hetianga tharum thoa inka tonna athleng le tran mek nia media ten an reporta Ukraine le Russia anin puton mek lai hian Ukraine ramchunga khopui then khata tang chuan in thiar chuana hi lakal pui chun zom zel ania Inkahhai na lailok an siam hian omzia anei lo mai thainin media then khata chuan han report bok ani Russian media Sputnik hian voin lama report an pek jaldan chuan Russian Ministry of Defense chuan nizan thole nizana khan thuchua an siama Russia in Ukraine ramchunga special military operation anei mekna hian Russian Armed Force ta chuan Ukraine military te mun an target jinga sangni zanga le somriat le pakhat lai mai chu an ti chiat to thu an soya nizana thuchuan siama hian Ukraine ramchunga deipuan thlak mek na chu chunzom mek zel ani thu an puang bok ani Russian media lian ta jinga mi TASS news agency in han report dan chuan Russian President Vladimir Putin chuan Ukraine ramproi tu tanen hian englevela po inbiak na nei tur hian kanin hongrangani atia sipai tam tak ten nunna anchan male Ukraine khopui rang ta hian tornara thlak tak mai an torma hian inbiak na hi harang thayang bera kalpuya Russia in demand asiam zongjong ta hi Ukraine chuan pomin
inkahna hi arang thayang bera ti top atulani atibok hetilai hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan India taima chuan nizan zanlai vela khan thucha asoya he thucha hi ABC News Agency ten interview an nei na asoi ani Ukraine President Zelensky hian asoi dan chuan Ukraine hi Russia nena mai chana in biakna nei tur hian engtiklai poin ain pe renga mase Russia chuan demand lian tak mai in dona atop theina tur hian an siama chungta chu kan constitution ti danglam vekna tur thil ania Ukraine hian NATO azom turani lo ti ania independent ram kan ni angin kan du pol hi zom turin digna chanvo kan nei ani atia Russia chuan kan rambung than chungami Crimea chu Russia ramani tia nem nget turin le pompui turin minbei saiboka khovela hian ramzau takmai le tuipui zau takmai ta hi ramdang nena engramin nge pe omto le Russia chuan heng thilpani ta hi andu khopmai lawa andu dangchu Luhansk People Republic te le Donetsk People Republic te area chung Ukraine ram chung Donbass region a province pani ta chu independent rama puang turin Russia chuan minnor bokani atia ti chuan heng zinga hian kasoi masak ber du chu englam hoi zong po in biakna nei tur hian ka in peirangani ti hi an hriat kadua mase thilpa khatan hriat tur chu Russia kuta in surrendera in petura ro hian chuan kanla in peilawani ati Ukraine President Volodymyr Zelensky hian asoi zomna chuan achan chu hei hi keima chungchang anilawa Ukraine President ni tura min thlangtling tu mi puita chungchang ani atia ABC News Agency hian NATO chungchanga angai dan hanzona chuan NATO hian nasatakin kathin lung hi anti hnuala Ukraine chuan thlatam tak kalto tangkhan NATO member ni na hi alodil toa mase NATO chuan Ukraine hi an member atana pomtur hian tun thlengin anla in peilawani atia President Zelensky hian asoi zeldan chuan tlang taka soi chuan Russia nena in machona ding turle Russia nena in nok boina thleng thai din muna andina wangin NATO trangrol pol ta chu lawin an khurani atia Ukraine ram chungchang hanzona chuan Zelensky hian asoi dan chuan tute ma mo thring the chunga ram anga din hi Ukraine chuan adu ngai lawani atia chutianga ramdang ma thring thilo tur chuan tuna hian kan kalmeka tuwe mothu nei na hnuaya om chunga ram pakhat anga dinga chuta chuan president ni hi kadu lawani atibok heng kathu soi zong ta hi NATO in ven himna min pe kan tiam chungchang tele Ukraine ram pumpui security thilte ka soina ania ka hriat dan chuan kan rampung than chunga hian pompuina omlo le alem main rampung than panhi ta chu republica anin puanga chu Russia ti lo ramdang zong ten an pompui lo ania heng thil ta chingfel tur hian in biak na chu kan nei thei rangani atia Putin hian kan boina chinfel na tur dik tak hi a hrelawani tuna hian in biak na chu tran turin ruam hanna anei meka Kremlin atanga information minron pek zong ta hi thilham puar thlok ang chau ania chu wang chuan reilote athlo nuwa ake chianga ti chuan Russia le Ukraine in kara hian boina hi atharin ala om zeldonani atibok Business Insider chuan han report danin NATO member ni tur hian Ukraine hian action plan anei hun hi kumsang hi le pariata dai to khan ania ti chuan NATO chuan Ukraine chu NATO member a laklu aninge ngei donani tin anlo welcome hala mase Russia in Ukraine hi NATO member ani adu lo zia asoi chu masak bera tangkhan NATO chuan hun anpot khotlaya an membara lalut ngai turle ven himna po pek an lo tiam to hnuwa tun thleng hian NATO membara hian an lalut ngam talawani antia hetiang deuh hian Ukraine president po hian asoi ve boka NATO membara laklu kan ni na tur chu nol mek anita ni atibok Warsaw tangin Poland chuan an fighter jet te Ukraine tanpuina turatan US kota hlan antuma mase chungzong a po chuan US chuan alo nola Poland hian hoisen takin min tanpui tur thu hi an pong chuaka fighter jet thanem tham tak mai an ramin an kol zong ta chu US kuta an hlananga ti chuan NATO tanpuina angin Ukraine hian alo lut don ani tin an puanga mase chu
NATO และ US เฮียนรัสเซียอันหลาววางอินอันปมงำลาวนี่อาทิยาจูวางอินรัสเซียเนนเฮียนอินเบียงนาดกันกันกิลเฮาอัตุลตาเฮตาเฮียนไครเมียมาลำหุนตูร์กันสยังะดอนเบสรีจนา The Next People Republic เตเลLuhansk People Republic เตมาลำหุนตูร์ปอกันสอยอัตุลตานี่อาทิยาUkraine President in heng thu asoi zongjong te wang hian media thren khat ta chuan western ram sang te hi beltla ka angai talaunia an ngai thu an soya ram panni ayo ten Turkiya in biakna an nei tura hian thu pot chat thai ve President Vladimir Putin le President Volodymyr Zelensky ta chu in biakna nei turin rotna an thlen dona ti chuan ram panni President te in biakna an nei huna hian Ukraine hian khothang ram telaka hian rinna nghat ngam talo tak ani chuan Russian and hian in remna thu thlung siamin Russia in athuam chakna thanem tham tak nen western ram sang te tana noksak khopin western ram daudal zong hian Ukraine hi aron ding chuak mayang emti chu analyst tam tak ten an thlir zuina ani bokani Russia le Ukraine hian Inkahhai lailok an pun lai ania chu wang chuan thil thleng lian tham tak chu aom lowa tuntruma kan han report po hi atak takin a thleng emti hi fin fiat thei ani lowa western media lamten Ukraine ram chunga Russian sipai te hian missile an kaplu tangin an puwa Russia media lian te ro chuan Luhansk le Donetsk province velate Ukraine hian mortar mangin trumni akapani tin an pu ve bok ani ole khati zong kha tuntrumata na chanchin thar kan buat sai thaite ania Rainbow Mizo Channel milo thir sakawangin lom thu kan thril chuwa kan channel lo thir tu zong te la subscribe lo kainom chuan milo subscribe sak thau turin kan sombok cheu ani